lian chia hi mel thamhing thang ania ama tlukan la hmungai lo an hnarngur sana wangin tui tan bial a in ve theilawa ven thliwa abuna a in ve thina a len na pa chuan lian chia tui in tur hmuin a tui rong a sa thlauta hedatang hian ani tui rong sa thlau po hi an chin tan tak ni lian chia hi ngo tak sak tak si ania an soidan tlang pui chuan khuwa wang no te angani ti bekai a he chu zong hnial kai luang anui chu chuan ki te kaw ang mai anian ti tin ngai no hi be em maya amu to ga ngin ngai zong lo nom lova amu hil po hi a eng pha ta galin lo khing ani an ring lo thina anian ti ni panhina ai hnera ani hi tuan ran lama hming thangania luidunga chin rang chuk zonga thlok te chu a umin a me pot thot man zer ani tin tumpang te poin a khel hi beng thap thap man zer bok tumpang in ve poin amonga hnim phave zel boka tumpang ka the em wangin ram chua pui tur hi a mu zo lo fawa a thian te hian an i si ka wangin ram chuana an ka phlum te nge heya tumpang in a silhum ani an tia ma se pa chuan tumpang in silhum theya arin lo wangin aring thelo ni ole pathumna tan chuan bui zowa kan khelak veu ame poi mai muak io zai thiam hing thangania sunnu lega zai chuan na hi atril cham theya leng zem zaya han saklek phei chuan nula chu seilo nu te poin kai tak hian nap thina ni a zain sunnu kungpo is phailen kona mu theilania an soidan tlang pui bo chuan lel te hmuam chu ne te nian ti a hmele gau chu chhe niang mel chhe tha tur ni ta se thima saber pol ani ome